Saw curry en rawh le saw le umm en rawh saw saw aw umm le umm zanin chu in zawhna te chhan hun kan han nei leng a tha deuhin lawm rawh aw saw nizanah khanin zawhna 30 thleng kha kan han chhang tawh a zanah chuan 30 pakhatna atangin kan rawn chhang char char dawn a ni ka tan nghal mai dawn thil dang ka sawi tawh dawn lo tunah chuan. Ka pu kum 27 mi ka ni a, pasal ka la nei lo, ka la nei lo, fa pawh ka la nei lo, nula ka ni a, mahse ka hnute mur atang hian hnute tui ang deuh hi a rawn chhuak thin a, hnute tui chiah pawh a ni lo. Sawri chuan a chhuak tur hi a awm reng a, arngeng hnai kan sawr ang deuh hi ni a ni a, mahse a na bawk si lo a, hetia ka khawih a, Ka sawr loh chuan engmah a rawn chhuak bawk si lo va, a hlauhawm em? Chuan damdawi ei tur te min hrilh mai thei em? Ka lawm e aw, umm kei pawh ka lawm e. Nia hei hi ih nute e pasal nei lo pawhin fa pawh nei lo mah sela nute hianin hnutui hi a rawn ih chhuak ve zauh zauh thin a, chu chu a tlangpui thuah chuan a tam ber hi chu ih eng nge ni Hyperprolactemia an tia, prolactin hormone chi khat san vang a ni a, chumi ah chuanin nula ah pawh, naupawm lo ah pawh, rai lo ah pawh ti hianin nute tui hi a rawn chhuak thei a ni. Chu chu eng pawh ni se thil hlauhawm lutuk chu ni lova, pakhatah chuanin i hormone, i prolactin level kha lo exam tir ta la tah chuanin a san chuan damdawi kha pek a ngai ta thin a, Gablis kan ti a, 0.5 milligram kha kha mum khatin kar tin vawikhat kar li mum li chauh ei kha a ngai a ni. Amaherawhchu prolactin level kha tih phawt kha a ngai a ni. Tichuanin a chang chuan vitamin E emaw eng nge ni evening primrose kan tih ang chi, Codisoft kan tih ang chi te pawh hi lo ei ta ang la, mum khatin nitin vawi khat te pawh kha han ei la a tha in a rinawm e. Kha khan in pawt rawh se thil hlawm chu ni lo ve. 32 na ka pu ka zawhna hi min chhansak theih chuan ka lawm hle ang mipa tan. Mipa tan naute chi takna tur min lo hrilh damdawi lei mai thei em? Tia mipa tan naute chi chakna tur min lo hrilh thei a ti eng a ni aw hei mipa chi chakna tur a ni em tihna kha a ni aw hei ka chiang lo riau mai a zawhna awm dan te hi mipa chi tamna tur a nih chuan mipa chi kha a lo tlem thei a. Kha kha mipa chi tih chakna tur a nih chuanin a awm teh reng mai chu chu ih eng nge ni hei hmeichhia a rai awlsamna damdawi kan tih clomiphene-citrate kan tih hi clom tiang te pawhin a awm ta a fertil te pawhin a awm a fertatap tih te pawhin a awm a kha kha 50 milligram khan a awm tlangpui thu a a tlangpuiin 50 milligram deuh vek a ni a. Kha kha mum chan veiin 25 milligram kha nitin vawi khat ni 25 ten ei han ei ta se tichuan mipa chi te pawh kha lo tam duh a. Tin, ih eng nge ni oligocare kan tih ang chi te pawh mipa chi tlem tih tamna chu ni ta a, kha kha nitin vawi khat thla thum te pawh kha a awm a. Tiang chuanin ih chi chakna tur hi a tam mai a, Zoamed kan tih ang chi te pawh hi a awm ta a, hei hi a sachet a ni ta a. Nge ni sarang lehkha intuam a ni ta kha kha saket sachet khat zela kha pocket khat a kha tui no chan ve in zan tin vawi khat thla thum te pawh a nei tir thin a ni kha kha mipa chi mipa tan Naute chi chakna tur tih kha nia chi mipa chi chakna tur a kan ngai ta a, amaherawh chu mipa nupatna chak lohna i zawt a ni erawh kha chuan kha kha chu a ni lo a, thil dang daih a ni a, mipa hmeichhiatna chak lo tih chakna lampang erawh kha chu ih tunlai hian damdawi tha deuh mai a lo awm a, kha kha i zawhna a ni si lo ka la sawi loh mai ang nakinah. Mi a nih a ni lo nih chuan min rawn zawt hreh leh dawn nia. Tichuan le, 33 na chu ka pu ka zawhna ka lo zawh sak ve zawhna ka lo zawh sak ve duh chu. Umm, kum sani 14 atang 15 inkar velah khan nau vawi thum chhiat tawh. Nau vawi thum chhiat tawh a ni a, in entir zui em em tawh lo a, SLE a ni tih kha kum sangni chuan pariat ah hriat chhuah a ni a, period mumal lo a nei bawk a, thla khat a awl a, next ah a nei leh ang khan period hian a na em em zel mai a, engvang nge ni thiang aw, thi chhuak A tlem ta bawk a, tunah kum 38na a hmang mek bawk a, nia nia SLE tan hi chuanin a buaithlak khawp mai a, thih te pawh hi a tlem ve thei tho mai a, tin SLE tan phei hi chuanin ih nau han pai te phei hi chu a lo awm hle a, nau pai lo tur te pawh hian kan han ti a, chhan chu nau pai hian a zual duh em avang hianin A nia kha kha nia period a thi taina erawh kha chu nia naproxen kan tih ang chi te pawh kha ei kha pawhin ka ring lo a khatiang khanin eh lo ei ta ang se tin nia SLE te ni vain damdawi ei te pawh hi fimkhur hi ngai ve khawp mai a khalaia taina chhanna tur te pawh kha ultrasound te an tih phawt a han en chian phawt kha chu a ngaiin ka hre khawp mai a PID te a lo nei ve em tih te. Leh chi kawngah khanin emaw chi bawmah te pawh khan bawk te pawh kha a lawm thei a, kha kha ih han tih phawt ni ta se tin a chhawkna angah chuanin dawlawk an tih paracetamol ang chi te hi ah him pawl tak te chu a ni e. Nia tichuan eng pawh ni se ni ang chi hi chu case bik deuh hlek a nih vang hianin ih medicine angah te emaw tin gynecologist ah te pawh rawn kal tang se tiang chuanin uluk deuhin kan lo inkhang ngai ral khat a damdawi chaw in chi kha a ni lo a ni. Tichuan le, ka pu tunah hian kum 51 ka hmang mek a, nikum kum tawp lam atang khan ka period tawh lo a, thil dangah chuan harsatna em em pawh ka nei lo. Lum pup leh tawsang hianin ka awm thin a, eng damdawi nge ei la tha ang, sugar leh BP sang ka nei a, a hmuna lo kal kher a ngai ngem? Sugar leh BP sang neih chuan BP kha chu control ngai ta medicine in damdawi te an lo chawh thei mai ang a, tin sugar te pawh kha khatiang khanin ih control that ve ve kha a ngai tawh a, tichuanin ih period tawh lawm menopause i hmang chho dawn a nia ni taksa lum leh a changa han mut theih loh ang chi te lum pup pup tih ang chi chu menopause Signs and symptom kha nia pawh ni se BP te san avang leh zunthlum vang khanin khatiang tana hlauh awm loh chi Menoease ka ang hi mum khatin nei ten vawi khat thla thum te pawh an ei la thla ruk te pawh pawi lo ei deuh reng pawh kha pawi ta lo a tin chu loh ah chuanin Menoease luah pawh khan spas lawk an han ti a emaw Librak emaw mum khat mut dawnah te tlemin tension leh thil awm duh vang khan han ei ta la mut te pawh kha ti tui duh deuh hlek thin a khang te pawh kha han ei ta la tin zunthlum in ei ta a chuvang chuan nerve te pawh kha a khawih theih vang khanin ih nerve lampang damdawi tricobal OD ang chi te emaw tin meganeuron OD ang chi te emaw engmaw zawk zawk ang chi kha mum khatin nitin vawi khat ih eng nge ni thla hnih te pawh kha lo ei tel la a thain ka hria e. Umm, khang kha lo ti phawt la, a tul nih chuanin i zunthlum te leh BP te pawh chu check tuin la rawn kal dawn nia. Tichuan 35na, Ka pu, i channel ka hmuh hlauh hi ka va han lawm tak em e, ka lawm lutuk kei pawh le, in lo hlut thin a, ka lawm tak zet a ni. Mipa puitling nupui la nei lo ka ni a, va han tha em. Mipa puitling nupui la nei lo ka ni a, sex ka hmang ngai lo, umm e, mipa virgin, mi fel tak i nih hi, hun. Eng emaw ah atang khanin white discharge ka nei thin a he bawlhhlawh chhuak awm ta a a var a rim chhe lo a ah ah a kha nawi umm a khal nawi ang hian a awm a ka serh chhung lamah hian bawlte tak te te ar ngeng ang deuh hi. A awm a, white discharge hi a tam tulh tulh a, tunah phei chuan a vung ni berin ka hria a, ka serh pawh ka lip hlei thei tawh lo. Doctor panna a buai thlak sia khawngaihin ih khawngaih takin damdawi min lo chawh teh e khai a har hle mai maw i awmna hla kha la si a, i zun te kha a thlum em aw tih te kha chu hriat chak awm khawp mai a, i zun te pawh kha lo exam tang la, zun kawngah khan hnai te infection te pawh kha i nei ni mai thei eng pawh ni se. Khatiang kha chuan inawmna kha a hla bawk si a, pakhatah chuan nia ih eng nge ni doxycycline kan tih ang chi hi khang lah chuan innei mai ka ring a, doxycycline kha kha 100 milligram ni khatah vawi hnih ni 15 vel maw tal te pawh kha ei kha a ngai maithei a, tin chutah chuan zun kawng damdawi pawh kha ei tel a thain ka ring a, tah chuan zun kawng damdawiah chuanin Nitrofar SR, Nitrofurantoin kan ti emaw, Martifar MR tih ang chi chi te emaw ih a awm ang ang kha lo ei ta la mungphatin ni khatah vawi hnih ni sawm vel pawh kha ei a ngai maithei a ni. Tin chawlawh chuanin injection, injection vawi khat chiah tihrawlah injection tur a ni a, injection Pansave emaw, injection Odisave emaw, injection Traxol emaw, Ceftriaxone a ni mai a, damdawi chu Ceftriaxone a ni ta a, kha kha 250 milligram, milligram zan i 50 kha i khel ah hianin IM in vawi khat injection tur a ni, vawi khat IM in lo injection teh eng emaw thil a nih palh takin khan te pawh kha a that ka ring a, tichuan doxycycline enga khata a that loh chuanin Nia, thil dang dang te pawh Ciprofloxacin lampang ang chi te pawh kha a la tha ta zel a, Cifran kan tih ang chi te pawh kha ih 500 milligram detin vawi hnih ah ni sarih vel ang chi te pawh kha lo ei la. Tichuan hnawih chiah kha chuanin ih i lo hnawih tur kha chu Tribak ointment, Tribak ointment ih kha lo hnawih ta la, nikhatah vawi thum ih. te pawh kha lo hnawih ta la tichuanin nia kha i zun ih i sazu te pawh lip leh theih loh a awm chuan infection kha a awm a ni mai a khang kha lo ei phawt la khata that loh chuan doctor a rawn kal eng nge chu a la ngaih ka ring e le 36 na ka pu kum 25 ka ni a fapa pakhat ka nei a nau ka nei atangin ka kawng hi ka sawisel thin a a kham na thin a zai nau nei ka ni a. Chumi vang nge ni dawn ni? A hmain an a ngai si lo a, chuan period hun hma hian ka tai hi a nuam lo thin a, eng nge chhan ni ang? Nia, nau zai chhui ni ta a, zai a hma khan a nat lo vang khan zai hnuah na a nih kha chuanin eng emaw zaiah khanin tlem infection eng nge ni addition inchar thil te pawh kha a awm a ni mai thei a, engpawh ni se ih. Khatiang zei vang pawh kha a ni lo thei tho mai a, ih khatiang a nih chuan umm eng nge ni kha nar damdawi kan tih ang chi eng nge ih tricobal OD te emaw meganeuron kan tih ang chi te khatiang kha ih bungphatin nitin vawi khat kha lo ei ta ang la nar te pawh an takin tin calcium te pawh hi a that kan ring a zikal 500 ang chi te pawh nitin vawi khat thla khat te pawh khan ei ta ang la. Tin na chhawhna ah chuanin nia Zerodol SP kan tih ang chi te pawh kha ni khatah vawi hnih chawikhama ni nga vel te pawh khan ei thin ta la, a reh mai te chu kan ring a, chutianga a reh lo ni erawh chuanin in entir te pawh kha ngaih kan ring a ni. Tichuan a dawt leh kan kal chho ta zel ang a, tunah khan nia 36 kan zo a, 37 na kan kal chho ta ang a, ka pu Thinai thlatin Thlatin dah hian chhul tan a tha lo thei em? Dah regu hi a pawi thei em? Thinai kan tih hmeichhia ser atanga atana dah chi bawlhhlawh chhuak vel leh thak vela kan dah thin hi ni ngei ang chu. Chuan chhul lam tana damdawi ei tur tha deuh min lo hrilh chhul chakna te pawh a ni ang chu an ti a nia. Chhul hi nu ho chuan kan han puh deuh vek mai engkim hi ka chhul a tha lo ni, ka chhul vang ni tih hi nia chhul hi a khawngaihthlak khawp mai. Engpawh ni se nia chhul hi a lo pawimawh a nia nge. Thinai than dah kha nia a dah reng kha chu chawl ve thei ta a, ih a tul lo thei ta bawk a, ih a tul a nih chuanin dah kha chu a pawi lo a, amaherawhchu dah reng dah regu lutuk kha chu pawi thei a, vaginal flora kan tih te pawh kha a tibuai thei vangin khang kha a theih chuan han dah loh te pawh kha a chang a, amah chu tul nih chuan i lo dah thin khanin ih eng nge ni thil pawi tak chu a thlen lo a ni. Tichuan chhul damdawi tih ah kha chuanin eve care kan tih te nge ni. Eng nge ni cycloset kan ti dawn nge ni khatiang te pawh kha lo ei ta la a pawi lo a, a fian te hi kha vawi hnih thla thum thla li te pawh lo ei la, tin vitamin E lampang te pawh hi Evion 400 kan tih ang chi te eng nge ni ih Codisoft kan tih ang chi Codisoft EPO kan tih ang chi te pawh kha a tha khawp mai a, nikhatah vawi khat vitamin E ang hianin a hmai te pawh hi ti tha a, ah khang vang khan vun te pawh ti tha a, khang te pawh kha lo ei la a tha in ka ring a ni. Tichuanin a dawt leh chuanin 38na. Ka pu chhul thuahna leh chi kawng thuahna hi a ei chi a awm em? A hei chu awm awm lem lo a, ei chi hi chu chhul thuahna kan tih chuanin chhul a pin leh pin loh, chi kawng a pin leh pin loh hriat nan hianin hei cyprofloxacin tui ang chi te leh eng emaw gentamicin damdawi te kan han pawlh ta a, khang khan kan han thuah thin kha a ni a. Chuvang chuanin a ei chi lampang kha chu awm lem lo a ni, khang khanin Hi kan han thuah chho ta a, chhul a pin leh pin lo hriatna atan kan hmang deuh ber a ni. E kum 30 ka ni a, pasal nei lai ka ni bawk a, tunlai chu period si lo hian ka taibawr hi a nuam lo thei lutuk a, a ti a ni e, period si loin taibawr hi a nuam lo thei em kha tah chuan PID, pelvic inflammatory disease kan tih ang chi te pawh kha a ni thei a, nachhawkna kha chuan nia Spasmodan kan tih te nge ni, Naproxen kan tih te nge ni, khatiang ang kha ih bum khatin ka dah vawi hnih emaw a tuh hlun angah khan lo ei ta ta la, tin kan sawi fo tawh a hei doxycycline kan tih ang chi te pawh hi 100 milligram ni khatah vawi hnih ni sarih atanga ni 10 te pawh kha lo ei ta la, that mai te chu kan beisei e. 30 pakuana ka pu kum 30 mi ka ni a, fa pakhat ka nei tawh a. Thla khatah vawi hnih ka period thin a, thla tin chu a ni chiah lem lo a, a changin thla khatah vawi hnih a changin thla khatah vawi khat a nih chu. Ka period zo chiah hi period turin min tham angin ka hnute hi a na leh a, a nghal a, chuan ka tai hi a na vak vak a, nachhawkna ka ei ringawt thin a, chuan ka period hma deuh hianin discharge hi a tam thei em em bawk a. Engtia tih chi nge ning le discharge kha chu a thak a, engmaw te a nih lem loh kha chuanin khatiang ang te pawh kha period eng nge ni ih a tam ve deuh thin hrim hrim mai a khatiang ah khanin eng pawh ni se ih thla tin i nei lo va a chang chuan thla khatah vawi hnih te a nia a chang chuan thla khatah vawi hnih an nei loh chang pawh a nia a ih skip ai kha chuan nei loh ai kha chuan neih te kha chu a tha zawk a. Tin, ka hre lo va, oral pill te emaw ka tia chhangkhatna te hi emaw ai pill te i lo ei zeuh thin em? Khatiang i lo ei zeuh thin nih kha chuanin i thih kha mumal lo duh khawp mai a. Tin, chhangkhatna han ei a, ah mumal lo deuh a han ei lai a han tawp emaw theihnghilh emaw ka tiang te khanin thi lo put mai thin a ni. Chhangkhatna reng reng chu ka rawn sawi fo tawh a, in ei char char a, i ei lo thut chuanin emaw i thih kha a rawn put mai a ni, i ei leh a tawp leh a. Tiang khanin I mumal lo deuh a emaw nupa nun han man zawh chauh a, hetiang ai pil kan han ei chhin ang te pawh hi i a tha lutuk lem lo a ni. Thi hi a mumal lo thei a, chuvang chuanin hemi thi mumal lo i thlakna vawi hnih a chang a nei lo te chu a pawi lutuk lo e, thi hi nia eng emaw i hormones imbalance avang te, tin rilru ngaihtuahna avang te, tin taksa chak lo avang te a thil hi a tam khawp mai a, thi nei mumal lo nachhan hi amaherawhchu Nang hi chu thil hlauhawm lutuk chu nih ka ring lo a, aah tiang chuan lo awm ta phawt mai la, chhangkhatna en nih chuan mumal deuhin eng a, aah tiang chuanin ih thi han nei zin te pawh chang chuan thisen ngah loh vang te pawh a ni ta a, ah vawi khat na na chu in en chu chak awm khawpin ka hria a, tichuanin a chang chuan ni hetianga thi mumal lo hetianga nei zing tan te phei chuanin chhangkhatna han ei a thla thum vel te mumal deuh nei hianin thi te hi cycle te a ti mumal zawk a pawh ni se khatiang nih chuan cycloset ang chi te emaw ah ten ml in dah vawi hnih thla thum te emaw a nih loh chuan ovabless kan tih ang chi chi bawm chatna ang chi chakna ang chi te pawh an ei ta a ni khatah vawi khat. Hei hian thla thum ten ei ta la ti tha phian mai thei le. Tichuan e sawmlina kan ti tawh ang. Naupang chhul hmawr cancer test kha kumkua atangin em ni kha tih thei kha chuan engzat man nge ni le. Hei chhul hmawr cancer test kha a ni loin hei hi chhul hmawr cancer tur venna tur injection Kha a ni mai a, kha kha khatiang kha kumkua atangin aw tih theih e, kumkua atang khan tih theih a, a hei hi chu chah sak te kha a ingai thin a, eh a to ve khawp mai a, a sang sang li deuh thaw te khan in ka hria a, tunah ka chiang chiah tawh lo a, sang thum zanga atanga sang li inkar vel te a ni ang tin ih vawi hnih. Eh, emaw vawi thum maw injection a ni ta, hma chuan vawi thum te kha injection a ni thin a, mahse chu tuna erawh chuanin vawi hnih pawh kha a tawk viau tih te hi study thar kha a awm leh zel a ni. Eh, a detail a min zawh duh ni chuan a hran pah pawhin min la rawn zawt dawn nia. Tichuanin a dawt leh chuanin Kum 41na ka pu ka period dawn hian ka kawng leh ka mawng bawr te hi ka mawng bawr ka pu ka period dawn hian ka kawng leh mawng bawr hi a na tihna a nih ka ring a ka mawng bawr a na tihna a nih hi a na thin a hei hi enge chhan leh vang ni ang tih hi chu ehh kawng leh mawng bawr te nia thi daih taina hi a awm ve hrim hrim mai a tichuan ka sawi tawng khanin chi bawm bawk te emaw chi kawng bawk te emaw vang te pawh khan an thei a tin khami avang lo pawh khanin ihh na eng emaw natna pawh nei vak lem lo pawh khan thi zei kha a na ve deuh hrim hrim te pawh kha a awm thei ta tichuan ka sawi ang khanin khan a prosin kan tih ang chi kha thi nei taina chuan 500 milligram ni khatah vawi hnih te kha lo ei thin kha a tha ang e khitlang ve dawn tan tlat mai. Le 42na ka pu i channel hi ka lo thlir ziah thin a, thingtlang mite leh mi harsa zawk te tan a hlawk thlak hle mai, a lawmawm khawp mai e, Pathian in malsawm zel che rawh se, aw nangni pawh Pathian malsawm che rawh se, zawhna pakhat ka fanu hi kum 23na hmang mek a, bawlhhlawh chhuak hi a nei reng a, a rim chhe tel bawk a, serh te hi a chang chuan A thip a ti thin bawk a, enge chhan niang damdawi enge ei se tha ang i chhanna ka lo nghak e, 23 mi tawh a chuvang chuan an nang niangah chuanin Metronidazole Flagyl kan tih a ka sawi zing tawh a tha a, heng hi damdawi tlawm si han hmuh mai theih khan i vangin kan uar phawt a, khang a tha lo erawh chuanin nakinah kan la i thil dang kan la kal zel ang a, bawlhhlawh chhuak chi hrang hrang fungal avang te, bacterial vang te, mix avang te, leh thil dang tam tak kha a awm theih avangin damdawi hi a inang lo va, a chhan leh vang. Tichuan ni erawh kha chu ih a thak thin avang khan infection thil kha a awm a ni ve mai thei a, chuvang chuan Flagyl kha 400 kha mum khatin tah vawi hnih lo ei ta se. Tichuanin aaa hei a zithal kan han tih ang chi te pawh hi a zithal 500. Milligram kha kha mum hnih, mum hnih chu one gram a ni mai kha kha vawi khat han ei tawp chhin bawk rawh se tiang te pawh khanin a tha ve thei mai a. Tichuanin ih chu bakah chuan kha Flagyl ka lo ti tawh a, ah tin a pawna thak a nih kha chuanin Globenzy ointment te pawh kha ni nitin vawi thum te pawh kha lo hnawih phawt se, tin tuilum pep pep khanin lo insil thin ni se a thain ka ring kha kha ni phawt mai se, a dah chi te pawh amaherawh chu. Ih, ani kha pasal la nei lova, virgin phei kha chuanin virgin ah phei chuan a dah chiang hi dah hi ah kan duh lova, chuvang chuanin ih kha erawh kha chu ih eng nge ni a dah thei nge thei lo kha ka hre lo a, a dah thei nih te chuanin thinai kan tih ang chi te emaw cleansen eh cleansen fort kan tih ang chi te emaw ah kan DCL mum zan tin ve khat zan rukhan dah te pawh kha a tha ve viau a ni. Le 43na eh umm ka pu kum 32 ka ni a, ka thi neih hi a mumal lo lutuk a, thla thum te thla hnih te thi ka nei lo thin a ni. Hei hi chu hormone lampang imbalance a nih hmel mai aw i chi bawm te pawh hi ultrasound han tih a chi bawm bawk te i nei nge ni enge ni tlem a that lohna deuh hlek chu i nei a nih hmel a eh thla hnih te ka la ka nei lo thin a ah thi nei tur ang hian ka tai leh kawng te a na reng thin a ah ka nei thei chuang si lo a. Ka thau avang te hi a ni thei angem le? Enge chhan niang le? Min chhan theih chuan ka lo ngawt ang. Nei thau a nih kha chuanin mahni tawkah hei thau thau hian inthih te pawh hi a ti tlem thei ta a, a then chuan thau lutuk avang te hianin ih thih te pawh hi hul thak thak thei a ni. Chuvang chuan thau hi a ho khawp mai a, tulna a tangkaina hi a awm lo khawp mai a. I weight kha Engzah nge ka hre lo a, ke zinga atanga sawmna vel te tawh kha lo reduce dawn ta ang la, lo ti hniam tum ta la, tichuanin thi pawh kha i rawn nei mumal mai thei a, tin khatiang ang thla hnih te thla thum te nei lo a nih kha chuan a mumal lo viau a nih kha chuanin chhangkhanna mumal taka ei te pawh kha a tha mai thei e, khang te pawh kha tul chuanin kan la inzawt ang a, tin thisen te nei ami lo nei tlem thei a, hemoglobin te a lo hniam phei chuan thi te pawh kha Aaa, enge nia nei lo theih mai a ni tih te pawh kan hriat a ṭhawm e. 44na, Ka pu, A va lawmawm thin tehlul em? Ka zawhna chu hei hi a ni, he kei pawh ka lawm e. Kum 30 pawn thum mi ka ni a, naute thla sarih mi ka pai mek a, mahnia ka in check up a, doctor in thisen hi a tlem lutuk a hniam 9.6 a ni a ti a, a ti a, nau thla sarih kha i pai ta mek a, 9.6 a ni a. Thla sarih thariat thla kua thla hnih vel a awm ta a. Iron Sub Centre ami kha ni khatah vawi hnih tlai leh zingah ei char char dawn nia min ti a. Ka ei a mahse iron ei atang hian ka pum hi a nuam lo thei lutuk a. Zing karah hian ka hrawk khi a thip a sa thin em a, a changin min vilh ngur ngur a, a changin ka chaw ei lo chhuak leh tur ang mai hian ka awm thin a, a na chu a ni em em chuang lo a, kar hma leh ka pum hi a nuam lo hmasa a ni ringawt mai a, Aaron ka ei hmain hetiang em em hian ka pum hi ka sawi sel ngai lo va, eng damdawi nge ei la tha ang, khawngaih taka la ka zawh hi min chhan sak theih hram chuan ka lo ngawt ang umm e i mamawh hle mai tiraw nia naupai lai hianin ih nia pumpui damdawi te pum hi a tha lo thin a amaherawh chu nia ah thisen i nei tlem a ti a in han en ta a 9.6 a ni a tunah thla sei chuan thla hnih chauh kha i neih tawh avang khanin duh dan chuan ih hemoglobin kha 11 12 gram tal hi ni thei se kan duh dan chu ni a. Iron han ei a han ei kha chuanin awmzia kha chu nei vak tawh loin ka ring a, i pumpui kha a lo na bawk si a, pumpui hian a haw duh khawp mai a, iron reng reng hi chu eikham a ei ngei ngei tur khan ta a, tunah chuan thlan in lekin ei a, hemoglobin kha 9.6 a nih chuan iron injection kha a tha maiin ka hria a, Imac S, Imac S tih ang kha two ampoule kha 200 ml of normal saline ah khan han han pawlh a tichuanin ihh kha kha ihh thisenah drip ah khan khatia khai tur kha a ni eh normal saline 200 ml ah kha kha ahh kha kha chu Ih ni kar danah ni hnih kar danah khanin vawi thum vel han pe ta la i that phah mai chu ka ring a chuvang chuan a ei hi chuan tunah chuan awmzia hi a nei vak tawh hman dawn lo a ni ih sub center a mi ang te pawhin nei tam tak hian an ei thei lo a an tam takin an nei thei lo chhan chu an hlau riau ringawt zel a sub center an sem tih a tha lutuk a ni W_H_O formula dik tak mai tha taka an siam ni vang hianin. Ih eng nge ni bazar mi kan han duh mai thin a mahse ih sub center a sem hi tha hle a ni tih kha ei thei tan chuan a tha a tichuan ih lo ei thei ngang lo nih chuanin a injection ni chin a ka sawi ang kha aimak SMO a dang tam tak pawh kha a awm a ih khang kha lo tih te pawh kha tha in ka ring e. Umm tichuan 40 pangana ka pu nau thali mi ka pai mek a January 30 ah khan nau nei tur ang hian tui leh thisen Ehh a rawn baw a rawn bua tawp a, tun thleng thi neih pangngai ang khan ka thi a put reng mai a. Ehh nau thlali ka pai mek a, January 30 khan nau nei tur ang mai khan tui leh thisen rawn chhuak a, tun thleng pawh hian thi neih pangngai ang khan thi a put reng mai a, ka thi hi put lah hi a uit em em a, a khua te. Umm a khua te a awm khaw khaw te ka va han chhiar dik lo tak e aw ka chhiar dik lo pawl tak a ni dawn hi ehh rim kha a ui em em a khaw te a awm kan nia thingtlang awm kan tihna tihna a ni chu ka in entirna doctor in ihh. Hei hi ka in entir doctor in phir i pai a pakhat i chhiat min ti a tun thlenga thiput a reh bawk si lo in ka tuar tawp mai a a hlauhawm a ngem damdawi in tha pan a ngai ngem nge kha kha doctor in entir a phir a ni a pakhat kha a boral a kawchhungah thi a ni tih kha nia engpawh ni se. Nau hi paia tiang hi a awm thei ta a ih phir paia pakhat zawk thi a khatiang kha chu ah kaw chhungah khan septic lo tlangpui ta a a septic autolysis ang te zawi zawn tih khan a rawn sawng teh a a lo ral ve thei mai ta a rel lutuk lem loh pawh khanin. I nau neih rual ang te pawh khanin a rawn chhuak ve mai a, tiang chuan thil hlauhawm chu a ni lem lo a, engpawh ni se nau i pai lai a han khawih chi kha a ni dawn lo a, heng hi chu ultrasound te pawh kha lo ti tha leh ta la i a thain ka hria ti a, ih khami a chhiat I thipute kha chu nia i pakhat i chhiat vang pawh kha a ni thei mai a, thil hlauhawm chu ni lo i ni. Maira chu iron lampang kha i ei that ngai a, calcium i nei ei that ta ngai a, tin khatia put reng chuanin antibiotic aseptic ruam te pawh khan lo ei ta la thain ka hria, Pansave o ang chi nge ni, Odisave nge ni, e khatiang khan Traxol o nge ni, ni khatah vawi hnih ni ngang te pawh kha lo ei ta ang la. Kha kha 45na nge kan han chhan theih te chu ni ta a, chuan e 45na kan chhang ta a, liruk 50 vel emaw hi chhang ta ila tha nge tichuan le umm 46na ka pu kum 38 ka ni a, fa hi pali ka nei tawh a, ka lawmawm ve. Ka fa naupang ber hi kum thum leh chanve a ni tawh a, bawlhhlawh chhuak hi a nasa em em a, panty liner hman reng hi a ngai a ni. Ni khatah vawi thum thlak te ngai thin a, rim chhe lo, khawngaihin min lo tanpui teh ka lawm hle ang, bawlhhlawh chhuak nasa lutuk hi ni kum November tha atangin a ni a, aah. Khawngaih takin min pui teh ti ta. En hi chu i ngai ve khawp mai vawi khat na nana chu ih lo kal a han en chu ka duh khawp mai a mahse kum 38 ni tawh a lehlamah chuanin nia thi te pawh hi a mumal lo chhan tan duh tawh a chhul te a lo chak lo tan tawh a fa pali kha i nei tawh a ih kum thum leh chanve kha a naupang ber pawh kha a nih tawh avangin. I chhul te pawh kha lawng a ni maithei ni bawlhhlawh chhuak khatia tam em em mai kha chu en hi chu i duhawm khawp mai a panty liner hman reng a ngaih avang khanin khang kha chu pap smear te eh biopsy te pawh tul chuan lak kha a duhawm thin a chuvang chuanin khatiang kha chu lo kal hram la chu duhawm kha i kal thei lo nih chuanin nichina ka sawi tak khanin flagyl 400 milligram. Ni khatah vawi hnih ni nga ei la, Doxycycline 100 milligram nen ni khatah vawi hnih ni sarih vel te khan han ei kawp ta ang la, a thain ka ring ang a, khatianga i tih pawh a tha lo nih chuanin enge ni hei VDM kit kan tih ang chi damdawi hei mum mum khat a awm ta a, tichuanin a dawtah khanin mum khat a awm ve leh a, a dawtah khanin mum hnih a awm ta a. Hei ti hianin a sawl deuh ti hian a awm ta a, a dawtah khan damdawi mum dang kha a awm leh ta a, a pathum nin tarh ah khanin mum hnih VDM kit a ni ta a, damdawi chi thum inpawlh kha a nia, kha kha lo ei ih ta mai ta la a hmasa berah flagyl eng a doxycycline nen khatiang a that loh chuanin VM VMD VDM kit kha in lo ei tang a, nupa ei te pawh kha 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 ih a tha thin a. Umm chuvang chuanin ihh nupa a ei kha ih a tha in ka ring tichuan ihh eng nge ni umm bawlhhlawh chhuah nasa lutuk hi nikum November thla atangin a ni a en chu i tha khawp. Mai ih tuna ka chuang kha i a tha loh chuanin en ngei te pawh a tha ang e. Le 47 na ka pu January thla kha nau ka nei a, ka taiah hian ruh lian ve deuh hi a la awm a, hmeh loh chuan a na lo a, han hmeh hian a na thin a. January a inei ta a, February e khatiang a nih chuanin i chhul kha zawi zawiin hetiang hianin ih heta sang deuh kha zawi zawi a tla thin a, i nau i chhul kha a nih kha fundus kan tih kha zawi zawiin ih a hmun pangai a la luh loh vangin kha kha a ni mai a, khatianga evolution puitling a nih tur chuanin ih thla khat leh chanve deuh thaw kha a ngai ve a ni thla thu thla khat leh chanve kha a ngai vangin kha kha chu i chhul rawn pawng. La pawng chho la chhuk thla kim lo kha, la tla fual lo kha a nih mai kha kan ring a, hei January thla chauh a innih vangin tunah hi February a ral chiah a ni mai a, chuvang chuan lo thlau thawng lo la a tha nge nge hmeh loh chuan an alh va, han hmeh hian a thin a, ka nau neih hi thi pu chu a hul tawh thei avang nge ni ang, kha kha chu kha ka rawn sawi tawh ang khanin. Ihh. I chhul lampang kha a awmna tur ang khan a la chhuk thla kim lo vang kha a ni ang e. Le a dawt leh chuan 48na ka pu nikum kum tirah ah ka rai a, thla hnih a tin hmain ka chhiat leh a, doctor in ka chhul ziah ngai lo a ti a, chumi hnuah hei tun thleng hian ka ka la rai leh lo hrim hrim a, ka rilru ha khawp mai a, min puih theih chuan ka lawm khawp mai a nia. Nau han chhiat hianin ultrasound te an en a, a tlak kim hi chuan A chang chuanin i chhul ziah ngai lo te pawh kha a awm theih tho mai a, amaherawhchu chu nau han chhiat hrim hrim hi chuanin eng emawni ihh ah eng emaw chhuak kim lo hi a awm deuh thin avang hianin han hih fai emaw han ziah fai hram te chu a tha a, tin antibiotic te pawh kha ei ngei ngei te pawh kha a ngai thin a ni, antibiotic ah chuanin amoxiclav kan tih ang chi te emaw a tam lutuk khatiang chi te pawh an khitah vawi hnih ninga khatiang chi te pawh kha ei kha. A tha hrim hrim a tin ihh het nangni angah kha chuanin ihh aw aw kha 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 ta se umm aw kha kha aw nau i chhiat ta chhul kha ziah loh kha a ni mai ta a chumi hnuah chuan hei tun thleng hian ka la rai leh lo hrim hrim a ka rilru ha khawp mai tih kha umm. Chuanin chhul chakna ang chi te pawh lo ei ve ta la, nau nei thei mahna tur ang chi te emaw vitamin tha kha overbless kan tih ang chi te khan khat ah vawi khat lo ei tang la, tin ih chhul te pawh hi la thuah kha a tha mai thei bawk a, tin chutiang ai chhul han thuah tha nih chuanin nau pai leh hmana ang chi damdawi kha letrozole kan tih ang chi te pawh kha a tha a, clomiphene citrate kan tih ang chi te pawh a tha a, khatiang ho kha letrozole nih chuanin 2.5 milligram kha ehh. Thi nei atanga an i thumna atang khanin ninga chhung kha ei tang a, tichuanin i thi nei atanga a tlangpui thuah nikua atanga ni 21 vel inkar kha raina chance kha a awm tha ta a, a tha berah chuan thi neih ni hmasa ber atanga ni 14 emaw a hma ni hnih khat emaw a hnu ni hnih khat khang lai kha i naupai ulna deuh hlek a nih vangin Khalaiah khanin nupa te pawh kha lo tan deuh hlek te pawh kha a that kha kan ring a ni. Eh rilru kha lo tihah duh suh theih tawp lo chawl a tin cycloset tui ang chi te pawh kha lo ei ve tho la fian te hi hla vawi hnih thla tum te tin ei vitamin E ang chi te pawh kha Evian 400 mum khatin nitin vawi khat te pawh kha lo ei ang che. Tichuan eh 49 na hi. Hei 48na kha i nau chhiat hrim hrim kha chuanin ih ih chhul han thuah fai hi chu a tha khawp keimah ngaihdanah chuan 49na sa November thla khan nau ka nei a ka nei atang khan taksa na them thum hnung na leh ka ring ka lu thleng hianin a na reng mai a ka period te hi a mumal lo a thla thum chhung. Umm thla thum chhung chu tlem tlem in a chhuak a ka thi enge enge ni a chhuak a a chhuak a ni enge maw awmzia le thana te hi ka nei a niang ka lu thleng hian a na a zun hi zun in hi ka nei reng i zun kawng infection vang te pawh kha a ni thei tho mai a ih tin nap damdawi eng chiang ka sawi tawh tricobal OD ni tin vawi khat thla hnih vel te kha lo ei tang la tin zun kawng damdawi nitrofer SR mum kawtin kha vawi hnih ni sawm te pawh kha lo ei la a tha in ka ring khatiang khan ti phawt la tui kha. Tui te kha lo in tam la a tha ang tui in tam hi a tha hrim hrim a ni tichuan le sawmngana le 20 ih kan chhanna tur nia kan zo tep tawh e ka pu kum 52 mi ka ni a ka thi hi a hul ve tawh a ka buaina ber chu zan mut hian ka kawng mawng vel te ka ke phah hi a sa nasa thin lutuk a rizaisin Pui pawh hi a harsa ve thin. Engvang nge ni ang? Thil pawi leh hlauhawm ni thei ang em? Khawi min lo chhansak ve ang che. E, thil pawi leh hlauhawm a ni lo ve. I thuhul vanga khatianga i rawn awm a ni tih kha lo hria la. I chang chuan mut theih lo taksa thlan te sa but but ang chi te pawh i awm thei a ni. Engpawh ni se, i zun te thum lo a, i BP te san lem lo nih chuanin Primarin 0.625 ang kha bung phatin nitin vawi khat. Khatiang kha mum 21 i lo ei tang a. Tichuanin kar khat i chawl a ngai chawlh hnuah a bul tangin i ei leh char char zel ang. Khatiang khanin lo ti chhin ta la, aaa khatiang taksa sa kha chu a tha mai ka ring a. Tin spas lawk mum khat mut dawnah te pawh lo ila, tin calcium ang chi te pawh kha serkal 500 nitin vawikhat emaw zikal 500 mum khatin nitin vawikhat emaw khatiang te pawh kha tha khat vel te khan ei ta ang la, a that mai te pawh chu kan ring a ni. Eee thil hlauhawm lutuk chu ni lo ange. Sawmnga pakhatna Sar naupai laia thak ah hian eng nge ei chi? Thak satlian ni lo a, ka fa pahnihna tur a ni a, ka thak nasa khawp mai a, zan lamah hlir a thak bawk sia hrehawm ve duh khawp mai a, please help me han ti deuh tal a nia, ih naupai lai hian nia thak hi awm duh khawp mai a, ih a mum ang chi chuan ei vak hi a hlauhawm avangin eehh ei chi lampang hi chu. A tul lutuk lo a buaithlak khawp mai a, damdawi him dam hi awm lo va, ih eng nge ni umm ahh eng loin loh theih lo ai chuanin nia zan lamah hianin heng thak damdawi ang chi Ih eng nge ni chiah kan sawi tawh ang khanin eh cetirizine kan tih ang che pawh kha han ei deuh zeuh te pawh kha thil pawi lo chu nia nga tin hei lactolam calamine lotion kan tih ang hi hetiang ho hi taksa hian a pum deuh tawh hian han inchilh ta ila heng te pawh hi ah a tha khawp mai calamine lotion kan tih ang chi te pawh hi a tha a ni ih tichuanin umm he khami. Naupaia kha chuanin ih thak damdawi ang kha tlema uluk a ngaih deuh vangin a hnawih chi ang chi te pawh kha ahh lo hnawih tau len chi ka sawi ang kha lactocalamine lotion ang kha a tha ang e. Tichuan le 52na saree channel hi a hlu khawp mai ka zawhna min chhan theih chuan ka lo ngawt ang pakhatna HSG tih hian thi neih a khaihlak thei em le? HATN thi neih a khaihlak thei em le? Aaa nge ni thi khaihlak vak turah chuan kan ngai lo amaherawhchu nia tlem azawng chuan tihbuai theih te chu a nei ve deuh mai thei. He chikawng Frimbial Block Bilateral leh chhul hmawr chawr ka ni a, Laparoscopy hi ti ta ila a pangaiin nau kan pai leh thei angem le nge option hi IUI leh IVF chauh nia hei chu sawi thiam hi har khawp mai a eh eh chikawng ang kha Frimbial Block. Bilateral leh chhul hmawr chawr chhul hmawr chawr kha chu a pawi lem lo a, a dam mai thei ta ang a, antibiotic doxycycline te a nei a, tin cryotherapy kan tih vur han deh mai pawh khan a chi ih eng nge ni chhul hmawr chawr kan tih ang chi khatiang kha chu tih dam theih mai ang a, umm amaherawhchu hemi i chi. Eh Chikawng Hrimbial Block tih erawh kha chu a hmuar khawp mai a, khang erawh kha chu zai te pawh kha a ngaih ka ring a ni. Kha kha zai loh kha chuanin Hrimbial Block a nih kha chuanin a harsa duh khawp mai dawn a ni. Nia khatianga han en a, han thu a tha a nih chuan han zai a tha a nih kha chuan au ai kha chu ngai lo hrih chu a ni mai a. IVF te pawh nia phuai te pawh kan han pan a a rin ai hianin infertility enkawl hi chu buaithlak ta a a rai mai tur phei chuanin nia mi hi vawi hnih vawi thum ten khan khawngaih thlak thei khawp mai a eh pawh ni se eh IUI leh IVF te chauh hi alternative a ni em han tih kha chu nia chi kawng te pawh kha han thuah. Ve leh ta hrim hrim mai la, chi bawm chak chakna overblast kan tih ang chi, han rai hma ve deuh tur ang chi te leh raina damdawi ang chi letrozole te leh clomiphene citrate te nen pawh khan han tang ho ta ila ah tichuanin hei rai pawh i rai thei mai thei a ni. Lehkha kha 52 thleng kha kan han ti ta a, ah 53 na kan sawi leh hram ang a, ka pu kum 33 ka ni a, fa pahnih ka nei tawh a, chuan ka kawng hi a na thei lutuk a, ah Ka period hian ka sawi thiam lo, bal nge nawi thisen ni si lo hi a chhuak nasa thei lutuk a, ka sawi thiam dan ber chuan hei hi ka van chhiar thei lo aw, ka sawi thiam dan ber chuan. Duan duan dar an an tih ang hi chuan tunah copper te ka hmang bawk a kum rukna tur ka dah tir atangin ka dah tir atangin a ni ta a ka hmai hi a duk thin bawk a ka ka dam Enge ni ka dam hi a a tla nasa ka sam tihna tur a ni hi print hi nia sual thin a ehh whatsapp thil kan han chhut hi ka sam hi tla nasa lutuk bawk a engtin enkawl chi nge niang i chhanna ka lo nghak ang che an ti ta a nia hei hi chu buaithlak ang reng khawp mai a umm. In entir hi tha ka ti khawp mai nang chu ihh ihh copper te te kha i hmang bawk si a khang kha a in ih chhawp deuh tup mai a ehh enge ni kum rukna tur ka dah tir tir atangin ta kum ruk ni ta kum sawm daih kha a niin ka ring a copper te ang kha chu chuvang chuan ihh. Hmai duk te pawh kha i nei ta, hmai dukah kha chuanin nia heng vitamin E ang chi te pawh khan chiang ka sawi primrose kan tih ang chi codisop EPO kan tih ang chi te pawh kha mungphatin nitin vawi khat kha han ei ta la thlahnih vel te pawh kha han ei la a that mai ka ring a tichuanin khami. Ehh bal nge nawi thisen hi a lo chhuak tih pawh kha hei ni metro kan tih ang chi te pawh kha lo i ta la bung khat in nikhatah vawi hnih ninga vel te pawh kha lo i la tin thinai kan tih ang chi serh chhunga ah han dah chi a damdawi ang chi pawh kha zan tin vawi khat zan ruk vel te pawh kha lo dah la khatiang a that loh chuanin en ngei ngei kha i thain ka ring tlat a ni kha ka chu. Ale, i kan zawhna zaina kan han chhan tawhna ber tan chuan kum sawmhnuk hnih paruk mi ka ni a, kan pai hnih sarih ni hi dawt chiah a ni maw? Nau hi kan pai thei miah lo a, kum khat dawn chu kan lo innei ve tawh a, nia kum khat ringawt Kum khat hi chu rei lo a ni. Ehh kum hnih te, kum thum te, kum nga hnu pai te pawh an awm chuan lo thlaphang duh suh vak a na. Ehh i nei mai chuan kan ring a, ahh kan innei tan tir khan aipil hi kan ei ve zeuh zeuh thin a. Nia aipil ei hian a ti khaw lo a, khami effect pawh kha a nih deuh hlek ka ring a, rei lo te a innei mai ang ka ring hei chu. Lo ei tawh miah lo ila chuan nupa nun kan hman hian Kan pa chi hi a lo baw chhuak char char zel thin a, thingtlanga awm kan ni si a, Aizawl lo kal te hi kan tan hian buaithlak ve si a, khawngaih min pui thei ngem le? Nia nupa inpawl zawh chuan chi han chhuak hi chu a tlangpui thu a awm deuh nge nge a bawlhhlawh eng nge ni hnang nawi te an hianin tui hnang hian a rawn chhuak thin a, inpawl zawh pawh hian ni a chhuak thin a. A eng pawh ni se, a lo chhuak hma lutuk ni chuanin han inpawh mipa chi a tlak chiah khan mipa chi, mipa te pawh khanin eng nge ni han i tho mai lo deuh hlek sela, han nghah dang nghah deuh vang vang te pawh kha a tha deuh hlek a, tin lehlamah chuanin i mawng lampang te pawh kha tlem a i han kam san a, a chi kha i in englo deuh rei deuh se i i. A that zawk te pawh kha a rinawm a ni eng pawh ni se hei kum khat chauh la ni a, nakinah ih hei chibawm chakna uva bless kan tih ang chi te pawh kha lo ei ta la awm uva bless erawh chuan ih fertile F emaw kha kha mum khatin nitin vawi khat thla thum lo ei ta la tin folic acid kha folic acid chu tah khan a tel ta a. Party leh fai erawh kha chuanin ih over bless a i erawh kha chuanin folic acid hi ih folinic D kan tih ang chi hi lo ei tel te chu tha tho mai nitin vawi khat nau neih hma a tha thun te pawh kha lo ei ta ang la a tha in ka ring tichuanin ih chutiang pawh ila rai lo nih chuanin i chawng te i chikawng te pawh thuah ta ila inpa chi te pawh kha in exam nge zam lo ka la hre lo a khang te pawh kha thuah ila ah en ta ila that ka ring hle a ni. Chutianga i la rai lo nih chuan raina damdawi ang chi chikawng kan thu a, i chikawng te a tha vek a, investigation dang te kan teh that vek a nih erawh chuanin i chikawng te pawh kan han thuah tang a, chuta that chuanin i raina tur damdawi ang chi letrozole kan tih ang chi te emaw clomiphene citrate te emaw khatiang te pawh kan pe cheng a, heng ho hi chu nia doctor a rawn kal lo a, kan lo em eng eng tih nih chuanin letrozole kan tih chu 2.5 milligram bung phatin nitin vawikhat thi neih hmasak ber atang ni atanga chhiara ni thumna, ni lihna, ni ngahna, rin ni rukna, ni sarih ninga chhung ei char char anga ih zantin vawikhat te chuanin ih i ei zawh khanin ih thi nei atanga ni kua atanga ni 20 pawh inkar vel khan nupa nun kha hman uar deuh hlek a tha. Tin, nupa nun kha a tlangpui thuiin thi nei atanga ni 14 vel hi ovulation rawn kalna a ni thin a, ni 28 dan velah erawh chuanin ni 14 ai hma ni hnih khat emaw, ni 14 ai ni thum emaw pawh kha ah pawh khanin a la rai theih tho a ni. Chuvang chuanin ih hetiang ih rai hun hrim hrim hi kan hriat a tha a, thi nei atanga ni kua atanga ni 21 in karah hi chuanin nupa nun pawh kha lo hmang tam thin nu la a thain ka ring tiang khan rai nachan te pawh kha a awm thin a ni. Le! Kha zawng kha zanin atanga zanin kan han chhan theih te chu ni tang se, ih engpawh ni se hemi bak erawh hi chu ih a lehpekah kan rawn ti leh dawn nia. Le, in zavaiin ih ni hman nuam hun hman nuam vek u le, tichuan ka channel hi nge ka video si in lo like thin a ka lo khawp mai a, tichuan lo share zel bawk ula tin lo subscribe zel tur pawhin Ka rawn ngen cheu ni. Hei Korea pawh hi hei a zai chu a tha khawp mai hei thu awih khawp mai ti hianin video ka siam chhung Korea hian min support a ni. Chuvang chuan Korea pawh hi a ti lawmawm khawp mai le.